khovel pumpuina Mahatma Gandhi thattu tia ashiat a chanchin an soi ngai zen lo BJP anron sarkar tak nuwa aming rile azau thin Nathuram Godse chanchin le Mahatma Gandhi a thah chhan te tunchuma chuan kanron tar lang don ani the PB channel clear meka khongein ka channel hi milo subscribe sak ve sham don nia Nathuram Godse hi kumsang khajakwa soma khan Pune a alo pianga an chung kwa hi namchung nung ni in Brahmin chung kwa nia Nathuram apian ma hian anule pa chuan fapa pathum an neya ma se van duai thlak takin an fapa te zong chu an thivekani Nathuram anule pa chu an beidong ema ma se van nei thlak takin anu chuan Nathuram chu aron hring ta a ma se mi panau pang nei chu anule pa te chuan an hlawa an fa te an thi veka wang chuan sual na tho a omin an ngai ani an foparon piang chuak chu mei chanau pang anga cheibolin an enkola an nar te chu ver sakin nar be nut an ti chu an be tira chuta tang chuan a hming Nathuram ti hi aron nei ta ni Nathuram ti chu rama nar be nei ti na mai ani a chang tura ron pian nu chuan anu le pa te chuan mi pa ang chuan an cheibol le ta ni Nathuram chuan an nam chin dan le anin enkol dan chu tha ati in a chuang ema ma se an nam chin dan thalo khoi thiang lo nei te case system an ti chi in thliarna nei te chu nasatakin ti bo atum ve tho bokani college sa zirlai chuan Nathuram chuan RSS an ti Rashtriya Swayam Sevak Sangh chu zomin anti-caste system movement chu a thlob boka Hindu zong chu anron piana tangin in ang khat vekan nia chi thale thalo an om chuang lo ani ti chu angai dan ani Nathuram hi mi in chiar pe tak Marxism le socialism vel rebel takania Gandhi thu soile athu ziak te chu chiek takin azir thin ani heti hun lai hi Gandhi na tho tak hun lai kha ania Gandhi chu mun sang jin kwalin zalen na chungchang le dikna le tharum tholo na chu a aw la atan mangin mi puite chu azir tira rel manga jin kwalin third class angat achuang thin ani atirte atangin India zalen na sual na chu Indian National Congress shruaina nuaya nei ania chu Mahatma Gandhi shruai party ani Mahatma Gandhi chuan a chief organizer atan Nehru chu amang boka Gandhi le Nehru chu anin kop chot thin ani ma se hemi te panni hi mi in anglo tak an nia Mahatma Gandhi chu sakhomi tak ani lain Nehru chuan angai sakte chiam lo thungani heti hun lai hian India mi atam jok chu Hindu an nia RSS ho chuan India chu Hinduram ti andua mase marlama chuan Mughal emperor te nuaya Islam ho chu ron thang zelin India ram sakholian ber dot tu anron nita a British India hun lai hian Muslim ho hi za asom ni panga velzet an ni toni Muslim ho chuan thataka enkol phutin politics a chuan anron enrol ve boka mase anuwa chuan chung Muslim ho chuan tum mumal tak pakhat an nei ta a chu British hawin India ram an chua san vela Muslim ram din ve chuani he Muslim party hi Muhammad Ali Jinnah Mahatma Gandhi chiang taka hretu kai hruaiania kumsa ka zakwa somli palia chuan Gandhi ji chu Jinnah a private residence Bombay ya chuan akala Gandhi chuan kar thum chung zet chu Jinnah ale a Muslim te du dan le an thil tum chu thul tira tuma India rama chuan Muslim te chuan munza om tak an chan tur thule sarkar thara prime minister ani tur thu ashil boka Gandhi chuan India ram chu then shana du lawa mase Jinnah chuan a Muslim puite ma khuwa angaya wang chuan Gandhi ji angen na chu ati hlo tling thei lo ani kumsang ka zakwa somli paruka chuan Muslim League leader le Indian National Congress party te chu Simla a chuan anin mukhoma Gandhian India a pum khata anom theidan tur ahma thlir chungchang chu an soi hawani mase Jinnah ngai dan chu alangai renga Congress chu Hindu party Hindu leader nei ania
Muslim ho chu nuai chi in an la om reng tho dona chu wangin an ma ni Muslim firam Pakistan chu an mamo ani jina chuan Muslim thil ti theina chu India mi te mu tira duwa August ni som paruk kumsang khazakwa somli paruka chuan jina chuan direct action day chu amang ta chu adiman ti hlotlin theina na ati ani tharum thona le in 12 wok na chu Kolkata chuan a thleng ta mi sanga chu nun rong taka tha an nia mi sing ni velin hliaman tuar boka chung atuar tu tamzok te chu Hindu ho an ni Muslim ho chet na chuan Hindu ho thung rul le na tur chu a chau chuak boka India ram marlam chu tual thana ina khat ani deuh bera chung kwa a mangta po mitam takan omani Hindu ho chuan an do theina chu an chaklo na a an ngaya beilet ve chu phu tak zetin anin hriani Hindu nationalist ho chuan Muslim ho chu an thata Muslim League te chuan Hindu ho chu an bei ve boka Gandhi chuan chung thil chu adu lawin na ati em a he tharum thona hi ti top nge ye duani Gandhi chuan chongnei chu atran ta a tharum thona top ma chu Gandhi chuan engma e tum lawani jina che dana tang chuan thil tha chuak don lo ti hria in March tha kumsang khazakwa somli paruka chuan Muslim ho rampek chu an rem ti ta a August ni songpanga kumsang khazakwa somli pasaria chuan Pakistan ramri chu ti felani to a Jawaharlal Nehru chuan India ram zalen na chu aron puang chuak ta ni Independence lom na nei tu ka chuan India rama Muslim la om te chuan an in te chu an kalsana Pakistan chu panin Hindu te chu India chuan anin beng bel ta ni he hun hi India ram history a pem tamber trumania an kalkonga chuan suam mangle sipai sual te chuan an lo bei poka mitam tak chuan an nun an chan ani he thil thleng me ka hian tuma mo phur tu anam lova ma se Hindu nationalist te chuan Gandhi chu Muslim ho Hindu ram ruk then tira an pu ta ni anua chuan Kashmir vela chuan indo na le in beina a chuak renga chu tharum thona chu Gandhi chuan du lovin a chongnei chu atran le ta a tharum thona a top ma chu cho e tum lo ani chu tianga Gandhi che dan chu Hindu kulmuk ho chuan an ngai thei talova ril tramin i thilowanga silai mu mangin i thizo kang ti chu an ngai dan ani chu tiang ngai dan nei jinga mi chu Nathuram Godse chu ania man lai ro rel tu ten ne na an lo chan thin dan tharum thona manga bei chu aduni dikna le tharum tholo na chu Gandhi chuan ama thatna atan chau a manga Hindu kulmuk te chuan an ngaya Hindu ani na chu Hindu te bei nan chia a mang ni in an ngai boka tun thleng hian Hindu kulmuk tam tak chuan Gandhi hi Hindu ram then sang tuwa an langai rengani January ni somthum kumsang khazakwa somli paria taron ni chuan Nathuram Godse chuan Mahatma Gandhi oma chuan voi thum silai mangena kapa India nampa chu aboral ta ni Nathuram Godse chuan amahun zong chu ati chia a mitam tak huat a hlo don ti po a hria a ma se in chhirna anei ei lo angai dana chuan Gandhi ji tel lo chuan ram chu ani tur ang ani theizoka tharum mangin thil ti theina aram chuan alan tir theizok ni inangai ani khai hlumani ma chuan Nathuram Godse chuan Mahatma Gandhi thi na mo phurna le thiam lo chantir na chu a or aveka za ngai na voi khat po adi lova November tha kumsang khazakwa somli pakwa chuan khai hlum ani ta ni Mahatma Gandhi chuan Hinduram nilovin India sakho zalen naram din adua atharum tholo na le Hinduram nilova India sakho zalen naram siam adu awang chuan anunna achan ta ni ole khati zong kha tun tromatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le kanin mule theu don nia